Section 2 hi a pawimawh khawp mai a kan han amend tum dana hi. Inneihna hi a hma kha chuanin inneihna zawng zawng kha mipa hmeichhia a huap vek khanin siam a ni a. Tunah erawh hi chuanin he kan danin a huap tura hi chu a hmeichhia leh a mipa Mizo ni a huap anga, tin a mipa zawk Mizo a niin a huap anga, hmeichhia chu a huap tel tawh dawn lo a ni. Kan hmeichhia ten hnam dang an neih khan an Mizona a tawp tawh dawn a ni. An faten Tribal an nihna te an claim thei tawh lo vang a, kan dan hnuaiah hianin an awm tawh dawn lo tihna a ni a. Chuvang chuan mipa kha Mizo a nih erawh chuan he dan hian a la huapin a la hmang zui thei zel dawn tihna a ni. Aw nia khami chungchang kha ih ngaihdan tam tak awm theiin a hriat a, keimah atangin a tha e tha lo e lo tih tawp thei niin ka hre chuah chiah chuang lo va, amaherawh chu ih a tlangpuiah chuanin kha nizan lamah te pawh status tam tak an han en chuan kan Mizo hmeichhia te kha an lung a awi vak lo ni khan a hriat a, amaherawh chu kha chu an hmeichhe POV tangin niin ka hria a. Eh eh Mizo ah an lungawi lohna ber pawh Mizo hmeichhia chauh ni lo hianin mipa te pawh huam ve se tih kha an sawi kha a ni deuh tlangpui thin a status tam takah pawh a ni e. An ni tuk a amaherawh chu eh kei ka mimal ngaihdanah chuanin umm eng pawh ni sela ah hnam dang an nei avanga an nihna a bo dawn a ni tih kha chu ni eng nge hmeichhia pawhin a an hmangaih a ih hnam dang an pawm ngam tawh anih chuan kha kha chu an chan ngam ve tura ka ngai keimah ngaihdan mai mai ah chuan mahse chu chu keimah mimal ngaihdan chauh a nih chu. Thatna lai chu awm ka ti a ih a thenah chuanin hei hmeichhe tan chanchhe zawk te pawh an chang thei tho a maw tiang chuanin fifty fifty ni mai keimah chuan. A tha lo ka tia maw chuan a chhanah chuanin hmeichhia ih nge niang Mizo a kan dinhmun min dah hniam kan la sang kan san loh zia min ti lang ka ti chu te chu ni. Hemi hi ih miscommunication tlem a awmin ka hria a kan CM khan a deliver dah kha a dik lo deuh hlek zawkin ka hria chhan chu a bilah kha chuan Mizo mipa in. Nupui pakhat ai tam an neih khan an nupui hmasa khan an rau hrim hrim khan la chang tur legally in an la chang tur a ni a mahse khatia mahni hnam identity an hlau tih kha chu a bil a tel miah lo ama ngaihdan nge a rawn pass ang kha a ni tawh ta amah khan kha kha chu miscommunication a ni zawk mahin ka hria. Aimah chuan ih Mizo nihna han inhlihsak tih tawp kha Mizo nihna inhlihsak theih dan ah Mizo nihna kha inhlihsak theih tur khan ah kan identity kha maw Mizo nihna kha mi min hlihsak theih mai mai a ni lo kan constitution pawn a veng him ta hemi kan Mizo nihna kha chu hemi Mizo nihna ih ih hlihsak ti lo khan Pu Duhawma pawh kha a tawng sual deuh mawni chu aw te tih theihna a awm a khatia ti lo khan ih. Kha ih thil inrochun ih inheritance chungchang ang law law khan sawi tawp zawk se khati khan ih tun ang em em hian buaina hi te hi a thleng lo ang em aw tih theih ka ti. Keimah chuan Mizo mipa te nihna ah chuan Berry pawn a rawn sawi khan advantage ah te an lo la thei ngem aw a tia mahse kha lampang kha chu enge hmeichhe lampang sual ve deuh hlek ang te kha chuan ah khami kha chu an ti duh mai ang a mahse keimah Mizo mipa ka nihna angin kei chu kha kha ka support e. Ehh khami bill pass chungchang kha a a tha leh tha lo chu chutiangin hei ngaihdan ngaihdan siam thiam a har ka tia keimah atang chuan mahse ih englo a hmasa ber ka ngaih pawimawh chu hei ka lo ehh hei IG reels te leh khami assembly ka en atanga ka lo hmuh danah chuanin ih tawngkam hman ih kan tawngkam hman hi uluk ila hei thil hi a nihna a nihna in sawi ila hei ih eng nge a nih a nihna tak ang khan sawi ila a nihna bak kha va sawi lo ila eh entir nan tuna an bill pass te pawh kha ih keimah keimah ah chuanin a that lohna em em chu a awm lo a nih chu mahse ih englo aw kan tawngkam hman hi fimkhur ila hei aw tawng chuang. Tawng chuang tlai kha hmang lo ila ih a nihna angin thil hi sawi thin ila chu chu ih keimah atang chuan ka hmuh dan. Cultural preservation ang chuan a lang thei a, mahse cultural preservation kan tih dawn rau rau chuan ngati nge mipa kha a tih tel ve loh kha ka ngaihdan a ni a, ahh chu chu ni mai. Aw khami thil a kha chu ih hnam dang mi pasal an lo nei a nih kha chuanin umm an fate kha chu hnam dang an ni tawh sa hrim hrim a amaherawh chu ih an mahni kha chu mizo an nia an mizo nihna kha chu a bo dawn chuang em mi tih kha ka ngaihdan a nia maw amaherawh chu an fate an thlah te erawh kha chu ih a pa hnam kha a chhawm tur a ni ta amaherawh chu amah kha mizo a nih nak nak kha chuan. Mizo na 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 chu Mizo a nihna kha bang dawn chuang a mi ka ti. Mizo ah ka la pawm tho tho kei chuan maw. A he bill an pass hi a lehlamah chuan Mizo hnam him nan ih a tha ka ti keimah chuan. Kei chu ka ngaihdanah chuanin hnam dang pasal an neih neih pawh ni se Mizo nihna kha chu a bo kher a ngai em maw ni le ka ti. Mizo puite awm reng a khatianga hnam dang nei a ih hnam dang nihna han nih neih leh bawk ai chuan Mizo kan nih chuan Mizo kha nei ila tha ka ti. Ih ka ngaih dan chuan ih Mizo hmeichhia te hnam hnam dang an neih chuan Mizo an nih tawh dawn lo rau rau chuan mipa te pawh hian apply ve sela ka tia a chhan chu ka point sawi duh chu mipa in hnam dang an neih pawh khan ih. An fa lo piang kha a pure tawh lo hrim hrim a nih chu. Hnam dang chi kha a tel tho avang khan an pure tawh lo hrim hrim ta. Entir nan ih vai eh hnam dang pasal lo nei ta ila chuan Mizo lo ni lo ta ila ka fa ka fa kha hnam dang fa kha a ni dawh dawn ta. Ka fanu khan Mizo mipa nei leh tho ta se tiang te pawh khan a ngaihtuah thei a nih chu maw Mizo a ni leh thei tho tihna ang a nih chu tiang deuh. Keimah ngaihdan bikah chuan Mizo hmeichhia te eh min eng nge niang min protect tawk lo ka ti ni chu a chhan chu Mizo nihna bak identity dang kan nei chuang lo a Mizo ten ah Mizo kan nih loh khan ah midang vai ang te entirna lo nei ta ila ih khami kha vai kan va ni nghal ringawt tihna a ni dawn lo a Mizo kan nih loh chuan tikhan mihring nung ve satliah kan ni ringawt dawn a nih chu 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 kan. Mizo puitena min thlauh thlakna angah ka ngai keimah chuan. A ka ngaihdanah chuanin ih identity kha chu ih bill an pass emaw pass lo emaw Mizo ah kan lo piang a kan nu leh pa te Mizo an nih chuanin an tih danglam theih ah ka ngai lo a a bakah an rawn sawi that danah khanin bill ah tak kha chuan khatiang kha a awm lo a mahse CM thuchhe sual ang khan an sawi a mahse ih khamina a ken tel leh tho pakhat chu ih. Hmeichhia tena kan ngaimawh em em leh kan ngaimawh awm a nia ka hriat chu ih khami rual khanin kan tribal nihna kha a tawp anga ziah kha a ni a chumi chu umm tribal nihna a tawp kha chuanin tribal ih hamthatna kan neih ang zawng zawng te kha a tawp nghal vek dawn tihna kha a nei a chu chu mipa mizo ni lo hnam dang nupui nei te kha a tawp ve si lo kha kha kei chuan gender inequality lian berah ka ngai. Umm assembly session kha ka lo en ve a keimah mimal ngaihdanah chuanin a tha ka tia ka pawmpui zawk tak a nia a the ehh CM sawi danah khanin ih hemi ange a related person tan chuanin a lo na deuh hrek hrawk maithei a mahse hmeichhia hi chu umm hmeichhia leh chak ai hi chuan insakhua kan nei lo kan tia mizo chuanin chuvang chuanin. An rorelna an khami ah khanin kan zalenna hmeichhia te zalenna min rah beh sak lo a ih mizo nih kan duh chuanin kan mizo pui kan nei mai tur a ni a duh thlang theiin min la siam a kan zalenna min rah beh sak lo a chuvang chuanin ih hei hi chu a tha ka ti a tin ih bakah hmeichhia in a pasal kan nei nih chuan kan pasal te sakhua hi kan zawm tur a nia mizo ah pawh. Kan kohhran kohhran atanga kohhran dang kan neih chuanin anmahni kan pasal te kohhran kha kan zawm ta chutiang bawk chuanin hnam dang kan nei ngam a nih chuanin ih kan va zawm ve mai tur a ni a tin leh hemi hi a thatna tam tak a awm a umm hnam dang nei zingah entir nan ih eng nge fa nei te an lo awm thei a kha kha anmahni nihna kan paihsak lo a kan englo nih chuanin nakinah ih. ST quota ten rawn claim ve thei an faten hnazawnna kawngah te chuvang chuanin hemi hi kan humhalh a kan hnam hi a la tet em avangin hemi dan hi chu a tha ka ti a ka thlawp tlat a ni. Chu zawng chu ni se ka lawm e.